Rom bungriat chang khat atanga chang thum Pathian thu i ngaithla ang u. Chutichuan tunah zawng Krista Isua a awm te tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua a nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min tichhuak tawh si a. Tisa avanga dan chu a chak lo va, a tih theih rual loh chu Pathianin a Fapa ngei tisa sual ang puin sual thawi nan rawn tirin tisa a sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni. Pathianin a thu kan chhiar chhuah mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih min enkawltu. Mizo te hi nangman min hre chiang em em a, i zawn chhuah te pawh kan inti fo a, tin chu chu a kawng eng emaw chenah chuan a dik theihna lai te pawh a awm awm e. Nimahsela Lalpa kan Pathian thu duh luat a, Pathian thu kan zir duh dan te, kan kalpui duh dan te eng emaw chen hi chu siam that ngai a awm tan ta niin a lang a, chumi tur chuan Kohhran intheih tawpin tan a la mek a ni. Zaninah pawh hian Lalpa kan Pathian zalenna tih chungchang atangin i thu kan zir ho dawn a. Lalpa Pathian thu kawng tluang puiah khawngaih takin min kalpui ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Nia, ni tuna tawngtaina kan han chham chhuah ang deuh khan Mizo te hi i Pathian thu kan duh em em a. Dik taka sawi chuan pawl chhuak kan tih te pawh hi i Pathian thu kan duh luat vang vek a ni a, e kan thianpa pakhatin a sawi chu Mizo ah hian Mizo ho hrim hrim ah hian Paul chhuak hming inphuah hi 87 chuang a awm tawh e tia a tam mang e aw ka ti a, ka hriat mak ve deuh deuh chu khitah Champhai kan kem lai khian e Bulldozer mai cham Kohhran member an rawn lut ve ni kemah khan. A mak mai aw ka tia khatiang kohhran hming kha kan speaker in e Pathian ram hi a lei a lei in tum tih na mi a tia ka nui zang reng khawp mai a tin kan thianpa sipai Shillong ah khuan sipai in a awm a ratu khua a nia chu chuan min hrilh chu thut tih enge ni fiamthut ti tak deuh hian nia thih thil tak tak a ni leh ni lo chu finfiahna ka nei chuang miah lo a kei chuan mahse ani khan fiamthut ti tak deuh khan min hrilh a. Ratu ah khian kan khuaah khian Zelthel kohhran an awm a ti a, a mak awm ang e aw ka ti chutiang kohhran chu member ni peih kha chu member ah an tling lo e a ti a, a hahthlak awm ang e aw ka ti a chutiang chu e. Nia chutiang chuan Pathian thu kan duh em avang hian Pathian thu kan duhna lai taka hi Lucifer-a pawn remchanga hmangin i nasa takin min thlei mek a tih thei a ni. I Pathian thu kawng tluang pangngai awm reng laia i eng emawni deuh a han Pathian thu han tih vel tal duh tlatna hi Mizoah hian a lian em em a. I A nih dan takah chuan a nawlpui ang pawhin hreril nih tum hian kan intlan siak nasa ni te hian ka hre thin a. Hre thuk tak mai han nih te pawh chu mite ai ropui riau nihna ni te hian kan hria. Kan inrau siak emaw ni aw tih mai tur a ni a. Mi hriat loh hre bik han nih te kha chung nung ta riau a hriatna te hi kan neiin kan hria a. Chuvang tak chuan Pian tharna chungchangah leh ringtu nun thlengin harsatna leh buaina kan nei chho nasa em em a ni. I chu chumi ni avang chuan vawiina kan thil zira kha i thual nawn leh hi tul ngawih ngawih hian ka hre ve tlat mai a. Zaninah hian i pian tharna chungchangah thangthar zawkte leh kum lama naupang zawktena harsatna an lo neih thin te tawi tein kan lut leh dawn a. Tin, kan thupui zalenna chungchangah pawh Eng atanga zalen nge kan nih a, eng chin hi nge zalen tih te, Kraws ah khan tunge khen beh tih thlengin zaninah hian han luhchilh nawn leh tulin kan hria a. E pakhatna ah chuan e Kraws ah khan tunge khen beh Tilai hi pawimawh hle in ka hria. Paula chuan Rom bungriatah chuan tisa a sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni a ti a. Tin Galatia bunghniah chuan Krista hnenah khenbehin ka awm ta a ti bawk a. Tihian sawi thla lawk ta ila, Theirei ni khan mihring chu mi chhe dep, mi chhe ber, mi chhe vek a lo ni ta a, Lalpa lak atanga mihrang, Pathian nena inzawmna chat sual ina fan chhuah vek kha a lo ni ta a, a thil tih pawhin Pathian a tilawm zo tawh lo kha a ni a. A nihna takah chuan thi in ni, engmah lovin ni te min ti a, Setana fa in ni te min ti a, i kan thatna lai tak pawh pawn che nang kha engtin min sawi chhuah sak a, thi tih chungchangah ngat phei hi chuan i sawi tur a tam viauin kan hria a, i mi pakhat avangin sual khawvela sual lut a, sual avangin thihna a lut bawk a, chuvangin mi zawng zawngin thil an lo tihsual tak avangin thihna chuan mi zawng zawng a fan chhuak ta a ti a, mi zawng zawng zinga tel lo a awm theih hleinem tawh. E, sawtah lungleiah ṭumkhat chu mi zawng zawng zinga tel lo ba an phar ta u ka ti a, pakhat lu kawlh lel lul hi a rawn phar nalh mai a, a mak kha ka ti deuh khawp mai e, a van danglam dawn ve ka ti a, a ni lah chuan min chhan dan lah chu an inti fing khawp a, a thlirtu zir a ni ang chu an ti a, a inti fing hi ka ti khawp mai. Ni e, dik chiah hi. Thi tihah hian tumah kan bang thei lo hrim hrim mai tawh rawh u. Mi zawng zawng a fan chhuak ta a, chu chu Pathian mithmuh a kan nih phung chu a ni a. Tin, Setana i fa in ni a tiang chi te pawh kha a chiang thawkhatin ka hria a. Tirhkoh pawh Petera chuan, Mitui rei a khat sual ban thei lo aw mang thinlung an pu, mi nghet lo ten thlem thlu a, an chhe dawng fa te an ni te min ti a. A nih dan takah chuan ni e, Peter-an a sawi pawh hi kan nihna dik tak a ni. I kan love song sak lai khan ka mitthla hian a awm thin a, i bazar ah te kan va kal a tikhan mi khan rawn pung khawm a, an rawn ri hluai zel a, Peter tete pawh hian maw a mak zia, ha nei mang tawh lo pawh hian maw thlalak hi an rawn keng ve ve a, ja chep a ji chep a an rawn ti a, a mak lutuk asin an ti tlat tikhan. Khitah North Vanlaiphaia kan zin tumin Peter te pakhat hian min lo star lutuk em a ni. Politics thil a kal kan nia Minister ka zui a, va hmu ve hram la than tia an workers te khan ka va hmu a, tapchhakah hian eng nge hei tuibul lu kan tih ang chi mi ka tih khan lo zu berh berh reng a tikhan. Nangmah hi maw an ti thin a, aw ni e ka ti a, tah chuan a leng satu pa kha in lo mi a ti, aw ni e ka ti, a ni leh i va te si ve a ti a, ah lawm tur nge lawm lo tur bawk a hrethiam chiah lo a, mahse mi kha a star ve ngawih ngawih mai a ni, a mak deuh a ni, chu chu ni. Mit ui rei a khat tih ah te hi chuan kei pawh hi ka bang chuang miah lo a nia a nih takah chuan Peteran kan chungchang a sawi la Isua Pathian laka kan hran tawh zia a sawina hi a dik ngawih ngawih ka ti a, tunlai mi phei chu turo e an tih tuah in alh siam aw e khai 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 helai ah phei chuan e kawi te lai ka thi phei char char hi a ni a ngaihna awm lo reng reng a a pui lutuk a. Mit ui rei khatah hian ka bang lo hrim hrim mai tu mai kan bangin ka ring lo tiraw u chu mit ui rei khat sual ban theih lo te an nei a mi nghet lo te an thlem thlu a an chhe dawng fa te an ni te min ti a nangni zawng in pa tia bawla hnen chhuak in in pa duh zawng tiin duh ni ani chu tira tal tual that ani thu takah a awm lo. Khang te pawh kha kei a Lal Isuan kan chanchin a sawina te kha a dik hi ka til tuk a, in pa chu Diabola han intih tawl mai te hi a dik mang e aw ka ti a chhan chu i thlahtu te hi kan lo chhun hi a lo ni tiraw u. Mahni a tawi tein hetah kan sawi lang tawh a, kei pawh ka pa ka chhun a, RSi te pawh hi a nu a chhun a, an zaithiam ta. RSi nu, R. Emaw? Aw LC sorry RS equal to LC aw LC tawh nu a chhun a a zaithiam em em a LC nu kha kei zaithiam hi kan ti khawp mai a hmeichhe zai hi ih zaithiam tih hi ka nei tam lo a LC nu erawh kha chu Ka duh ber te zinga mi a nih ve a, ka naupang tet atangin i nakinah pawh lo hrilh la, i Pu Joseph an a star che i lo ti dawn. Tiang khan thlahtute kan lo chhun a lo nia, keipawh chutiangin mite aiin ka zaithiam bik a ni reng reng lo a, ka ka hun kha a van neih thlak em a, van lai van lal sai lo a kawng sah kuak sah khan ka va zuang lut ve thek a tikhan ka van nei lutuk a. Tichuan, tik khan ka lo awm chho ta kha ni mai. Amaherawh chu music hrim hrim ah erawh chuan naupang te kan nih lai Paul-i kan zir kum kum sawm vel bawr kan nih khan Tingtang nen hmangaih CA fel tih hi ka ka sa awl awl tawh a ni. Chutiang vel chuan music kha ka thisenah hian a tel ringawt mai a ni. Ka fate pawh khawn rawn ni ve leh chiah mai a tikhuan tumkhat chu ka fapa khuan kum thum mi lek a nih lai khan kan kawmchhakah khuan bialnu nei tlat mai a, a nghet em em mai leh nghal a, ah milem hi a ziak a, mawi lo em em mai ziah pawh hian a han chho a, ih tei ka han hmuh tir lawk mai tia a han hmuh tir hmasa ber zel a, hmeichhe dang kan hmuh pawh hian bawihte hmeichhe naupang hei tih te hi a hmeltha i ti lo mi a a tih te pawh hian ti tho e mahse tei i ni lo a ti tlat zel. A nghet ve em em mai a, tumkhat chu kan leng dun a dawrpuiah sawn tah chuan amah aia u hret kum li kum nga vel bawr pre school kal haw an rawn bang dem dem hi hmu a, ka fapa chuan kum thum chauh la nia chutih lai chuan a upa zawk hu a pa ka bialnu tur ka ang kawk chat ang e aw tia neih nghal ka duh a tia. Thil hi a mak zia thlahtu te hi kan lo chhun zel a lo ni. A mak khawp mai tiraw. A awm viau ka tia kei pawh a pa hi tlangval lai khan ka tlangval at at em mai a, a awm ngawih ngawih ka tia. Nangni zawng in pa Diabola hnena chhuak in ni min tih hi kan kan nih phung dik tak a lo ni. A chiang viau in ka hre thin. Chutiang chuan Pathian nen kan inkarah khan khi rapthlak lutuk kha a awm tawh a, chu min bawh min ti chhe vek tu leh min keimahni min enge ni min luah khat vek a, min luah khah vek avanga Pathian hma tling zo lova min siamtu a tak a kha. Chu taka chu tirhkoh Paulan tisa a sualna awm a tih chu a ni a, mihring hlui a tih chu a ni bawk a. Galatia bung hnih ah ti hian kan hmu a, Krista hnenah khen beiin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, keimah Krista nung zawk a ni a tih te pawh khan a awmzia chuan a sawi tum ta, a mawl thei ang berin letling ta ila, Krista hnenah khen beiin ka awm ta a tih a kha, ama zawng zawnga min ti bawlhhlawh vektu, min uap bet tlata min fan chhuak vektu leh min fan chhuah tak vek avanga ka mi ze bawlhhlawh ta zawng zawng te kha ti chhiat vek a ni a tihna ang chauh a ni. Amah kha va inkheng bet vung tihna a ni reng reng lo. Chu chu Sriatia pawimawh ka ti lutuk a ni. Lalpa lakah mi hrang kan ni sualin min fan chhuak vek kan ti a, kan thil tih pawhin Pathian a ti lawm zo tawh lo. A fan chhuaktu avang chuan a nihna takah chuan mihring chu a duh zawng chu Pathian lo lam hlir a lo ni tawh a, a ngainat zawng te chu Lalpa hmelma thil a lo ni tawh a, a hmangaih te pawh chu chutiangin Pathian laka atanga la hrangtu a lo ni zel tawh. Chutiang ang taka Paula chuan Chutiang anga taka mihring min ti bawlhhlawhtu leh kan bawlhhlawh tak avanga kan nih phung zawng zawng chu tisa a sualna awm mihring hlui tiin a rawn sawi ta a, chu tak chu tisa a sualna awm chu thiam loh a chantir ta a, a ti a ni. Chuvang tak chuan khenbehawm chu tunge? Mihring thlarau leh taksa hi khenbeh a awm a ni lo. Min kheng bet lo. Min ti bawlhhlawhtu leh kan bawlhhlawh tak avanga kan mi ze hlui zawng zawnga kha khenbeh chu a ni. Keini chu khenbeh kan ni lo. Va inkheng bet vung tawh reng reng suh. I inkheng bet vung a, ringtu nunah kei pen leh dawn a, nangmah tho kha i chet leh tho a ngai a. Khenbeh tawh chet chet kha a dik thei lo reng reng alawm tawh u. Khenbeh tawh chet fo te kha chu a fuh thei lo reng reng a, mithi tawh na nana rawn ding leh luau teh se tawh u. I hei ka ti thin a, i mithi kuang an rawn zar a, an rawn zal a, kan en a tikhan kan tah a, lo kir leh mai rawh, engati nge min kalsan, ka nu ka pa ka u ka pi ka pu kan ti a, mahse ni a takah chuan mithi chu Tikhan uiin ṭah ngawih ngawih mai la, tisa a kan inngainatna te, kan inthlakhlelhna te vang a ni a. Nimahsela ni takah chuan kan thluakah tak hi chuan a rawn che leh tawh dawn lo tih kan hre chiang lutuk. Tro. Chu chu ni. I inkhen beh vung chuan che tur i awm tawh lo reng reng. Inkheng bet tawh suh. Nangmah tibuaitu leh nangmah ti chhe vektu a kha khen beh zawk chu a ni. Tichuan, Paulan tisa sualna awm a tih leh mihring hlui a tih chu tikhan khen beh tih chhiat a ni tiin a rawn sawi chhuak ta a. Mihring thlarau leh taksa hi Khenbeh a ni lova, mihring ti bawlhhlawhtu leh bawlhhlawh avang a ni, phungchhiat zawng zawng tih chhiat vek a ni. Chuvangin, mahni kan inkheng bet tawh lovang, min ti bawlhhlawhtu leh kan bawlhhlawh tak avanga kan nih phung zawng kha a liam chin chu a ni. Tichuan, eng atana zalen nge kan nih tak ang? Khenbeh chin chu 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 a ni tawh a, a nih leh chutiang ang taka khenbeh chin chu lo nih si chuan keini chu zalen kan lo ni tawh ta tihna a ni a, eng atan nge kan zalen tak ang? Rawng bungriatah chuan ti hian kan hmu a, sual leh a thihna dan ata chu min ti chhuak tawh si a ti a, min tihchhuahna hmun chu sual leh a thihna dan ata a ni ti hian a chiang ka ti lutuk kei chu. I engtin nge aw tunai chiang hian ka sawi thiam ang. Sual leh a thihna dan ata min ti chhuak tawh. A ti mawlh mawlh laia Kraws ah khan i la thi chiang lo a ni intih fo mai te hi. I thi hlein em? Kraws ah khan i thi reng reng lo. Khenbeh pawh i ni bawk lo. I thi reng reng lo. Thi chu sual leh a thihna dan a ni thi ni. Keini hi chu set free kan ni. Chu chu i hre teh ang u. Kan ram kan Mizo bikah chuan khalai kha kan man fuh thiam thei lo a. Dik tak chuan Kraws ah hian a la thi a a ni hi chu a a la nung deuh reuh a la thi chiang chiah lo deuh a a mihring hlui te pawh hi a la thi chiang chiah lo deuh a. Tei kan inti kan inti a. Chu lam a ni lo. Khenbeh hi sual leh a thihna dan hi khenbeh zawk chu a ni. Keini hi chu chumi atanga chhuah zalen chu kan ni. Sual leh a thihna dan ata. Chu chu Paula sawi awmzia chu a ni. Hetiang deuh hian sawi fiah dawn teh ang. Min ti bawlhhlawhtu leh Kan bawlhhlawh tak avanga kan nih phunghlui zawng zawng Krista hnenah khenbe nih rual chiah khan mihring thlarau leh taksa chu tihnun maw tihnun lak chhuah zalen a ni leh ta a ni maw? Pathian thinlung lama ka nge ni Pathian thinlung lama kan faina lam chauh hi Mizo hian kan uar em em. Hei ringawt hi a ni lo. Pathian thinlunga kan faina rual chiah hian leiah ngei pawh kan sual kai dum zawng zawng nen kan fai vek. Chu chu a ni. Hei hi hria ang u. Vana mi Pu Tluangtea kan thian pa Pu Tluangtea hian a ti a, Mizo chu hetia leia re theih hnep hnep a tia re theih phei hnep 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 a tia a ni chuan maw a ti thiam ka ti lutuk a, re theih hnep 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 a vana tel lawi tur emaw kan ti a ti a ni lo chu chu. Unaute u van lamah kan faina rual chiah hian leiah kan sual kai dum zawng zawng nen kan fai rual vek a ni. Chu sualna leh thihna dan chuan kan chungah thu a nei ta lo. Thuneihna pakhat mah a nei tawh lo. I ṭanrualpui a nih ngawt loh chuan i chungah hian thuneihna pakhat mah a nei tawh lo. I thuin thiam a chantir ang che anga i thu vekin thiam loh a chantir ang che. Chu chu Bible ami a ni tlat a ni. Paula chuan, Krista hnenah khenbeiin ka awm ta, an ti te te a. Nichina min ti bawlhhlawhtu leh khang zawng zawng, tisa sual leh dan zawng zawng khenbeh a nih zia an rawn sawi te te a. Nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Keimahah hian Krista a nung zawk a ni, an ti zui leh ta a. Helai pawh hi tian sawi tlang law law ta ila. A hma zawnga min ti bawlhhlawhtu leh ka bawlhhlawh tak avanga ka nih phunglui zawng zawng kha Krista hnenah khen ve vek a ni a, tichuan zalen ka lo ni ta. Tunah chuan zalen ka nih tak avangin ka duhzawng chu Krista duhzawng a lo ni ta a, ka duhdan chu Krista duhdan a lo ni ta a, ka rilru put hmang te pawh chu Krista rilru ang a lo ni ta a, ka tisa leh ka nun pumpuiah hian Krista thu chu keimah roreltu a lo ni ta a tihna mai chauh a ni. Keimah Krista nung zawk a ni a tih avang khan. Helai hian eng emawni nung chhe te eng emawni kha zawn kan tum a, a khawi lai nge ni aw Krista nung chu kan ti a, nun hmeh bel tur kan zawng chawp ta a, nung hmeh bel tur zawn chawp chuan hmeh bel chawp tur hi chu lo awm ve zel mai tiraw u. Chu chu ni. Paula hian keimah Krista nung zawk a ni a tih hian a awmzia chu Lal Isua kha a kawchhungah tak tak tikhan a rawn awm ta e tihna ni lovin Sual leh thil tih theihna ta ka zalen a, ka duh dan te chu Krista duh dan a lo ni tawh a, ka rilru te pawh chu Krista rilru a lo ṭawm tawh a, Krista thu leh a thil tih theihna te leh engkim mai chu ka nun pumpui a roreltu a ni ta zawk a ni a tihna mai chauh a ni. Chu chutiang zawng chuan Pathian thu i zir tawh ang u. Kan kal sual thui hnem tawh a nia dik tak chuan. I hla ah pawh kan phuah hnem lutuk tawh, belhchian dawl miah lo hla a tam lutuk tawh a ni. Maw? Keimah a nung zawk a ni, han tih ang chi te, ka chhungah hian a awm, han tih ang chi te, khang chi te pawh kha dik taka sawi chuan hla ah hian vawi tam tak chutiang chu hmuh tur a awm a. A dik tak chuan kha tak kha zuk hnial dawn ta ila tan chhan tur strong point Bible ah hian a dang an nei tawh miah lo. Chu chu ni. Chuvangin Paula'n a sawi dan ang hian Pathian thu kan zir thin a pawimawh hle mai. A nih leh kan eng chin hi nge zalen chu? Tilai hi pawimawh leh ta. Vawiin lamah tawi te tein kan zir deuh thuak thuak a. Eden huanah Lalpan mihring a siam khan theihna sang tak neiin mihringte a siam. Mihring chu thianghlim famkim a ni. That theihna te, fel theihna te, thianghlim theihna te, tumruhna te, huaisenna te, khang zawng zawng kha mihringah thuk takin a dah vek. Nichina kan sawi ang khan, theira ei ni khan sual chuan min fan chhuak ta vek a, min fan chhuaktu chuan min thunun tak si avangin, Maw? Chung kan theihna Pathianin a keimahni a theihna sang tak duh taka a siam, engmahina tihbuai lo a khatia duh taka a siam, a te zawng zawnga pawh chu sual min fan chhuaktu vek avangin Lalpa hmaah pawm tlakin a lang zo ta lo kha a ni chauh zawk a. Tichuan, Krista thihna avang chiah chuan mihring theihna chu zalen a lo ni ta. Lalpa hian a nihna takah chuan thatna te, felna te, thianghlimna te, tumruhna, huaisenna te, mi hmangaih theihna te, heng zawng zawng hi a hmanna tur awm lo ni seng chuan Lalpa hian min siam ni khan min pe reng reng lovang. Chu chu a ni. A vai mai khan min pe a, duh takin a siam a. Nimahsela, thununtu avangin Pathian hmaah mawiin an lang zo ta lo. Nimahsela, Krista a thihna chuan chung zawng zawng chu a chhuah zalen ta a. Heng kan theihna neih te, kan thatna neihna te, kan fel theihna te, thianghlimna tih te, huaisenna tumruhna eng heng zawng zawng hi tisa zia mi khenbeh tawh atanga lo chhuak emaw ti tawh reng reng suang che. A ni lo. Tisa zia mi a ni tawh lo. A vaiin chhandam, thil thar, thil siam thar a lo ni ta zawk. Tichuan, ngaihtuah mah teh, Lalpa tana bei tang tang tura ṭan i lak te hian Pathianin ṭanpui che hi nuam a ti lutuk tawh. Lalpa tan i bei ve fan fan hmel a hmuh te hian i thlen phak loh tur thleng a nawr che hi a lo tum zawk lo ni maw? Chu zawk zel chu lo ni ta. Tichuan, tisa zia min ti bawlhhlawhtu atanga chhuak kha khang ang kha kan ni tawh lo va ni tih kan hriat angai. Bible chuan, Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang min ti, kan awm reng thei ta tihna a ni. Chiang tro, keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Kan awm reng thei ta tih a chiang. Tun hma zirtirna ka dawn thin pakhat chu kan awm reng thei lo avangin amah zawk hi keimahnia rawn awm hmasa phawt a ti chuan ti vel khan min zirtir thin a. A awm hmasa phawt aw zawng lo mai. Awm tura ka sawm veleh a lo awm chauh va. Awm tura ka sawm veleh a lo awm chauh va. Chuta ka hnena awmah chuan ka awm reng thei ta chauh a ni. Maw? Kan awm reng thei lo vanga amah rawn awm reng hmasak ngawt thu kha awm lo reng reng a nih chuan Muslim ho hnenah pawh awm reng dawn sin. Awm tura sawmtute hnenah lo chuan a awm reng ngai lo. Chu chu a ni. Keimah awm reng rawh u tichuan kei pawh nangmahniah ka awm reng, kan awm reng thei ta. Thlarau a awm rawh u tichuan tisa duh zawng te chu in zawm dawn lo nia, thlarau ah kan awm thei ta tihna a ni. A van tha em, Pathian thu hi tro a simple sia. Taksa thil tih te thlarau a in tihhlum thin chuan in nung ang, thlarau a tihhlum theihna kan nei ta tihna a ni. A van tha em? Min mi zui mi tu pawhin mi zui a duh chuan nitin mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se. Mahni hrehawm pawisa lova nitin a kraws pua Isua zui chauh chauh tu ten lawmman an hmu thei dawn ta tihna a ni. A van pawimawh em tawh u? Chu chu van tha em? I pawisa lo thei a, tuar zuau takin i tuar peih lo thei ta a. Kraws pu tura theihna pawh i nei ta tihna a ni. A van tha em tiraw u? Keimah loin engmah in ti thei i ti thei lo i in ti thei lo i a tih te pawh a awm alawm. Chuvangin amah loin engmah kan ti thei hlein em i tih zawhna hi kan rilru a lo piang mai thei. Ni e, a dik chiah. Amah avanga ti thei turin kan theihna chu tih zalen a ni ta zawk a ni. Tiraw u, Ama'n min tihtir ni lovin amah avanga kan tih theihna turin kan theihna hi tih zalen a ni. A fan tha em? Tiraw u, zalen kan ni lovem ni? Tirhkoh Paula'n a tih kha. Chu zalenna chu hmang thiam turin Paula'n min chah ta lawm lawm a nih hi. A van tha em? Chuvangin unaute u, zalen kan nihna hi sual tihna nan ni lovin Lalpa thu anga awm nan kan zalenna kan theihna hi kan hmang tur a ni tawh zawk ang. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se.